Kaput Hilton ziak tu ruat sang chang te kapu hi mani to ka huaisen le taima tia hriat ani ve thina a thadeu laya athumin hril ngainom ka ti zualte karon lor dona a tongkam karon hmang le mayange pakhatna thlan muala kan tlangwa lai chuan sachan le ram chhuate kha nuam kan ti zong ania sakap thei phei kha chu nulalama kan tlana angrenga kan du kha kan thing thei tila ka soi war karing lowa chuwangin mipa ke kani ti chin to phut kha chuan sakap thei ni kan tuma manin aram hnoi hla tak taka kan kala mihring thawma tana moilo anton le hriat tur hi alo tam khop mai lo ni ma se nula ten an ngai san le ani patu zong kha sakap thei ni mi awangin keini tlangwal tan chuan sa tam theiang ber ka kha kan tumania kan sei ko le lukanga mizo hmeichhia ten andu le ngai sananga piang hi tlangwal te hian ni kan tum mai thin ni hian ka hria sakap thei ngai san huna oma mipa in sakap thei ni kan tuma driver ngai san huna om lea mipa zong in driver ni kan tum le maya chutiang zel chuan sipai kan ti te zirtir tu kan ti te pastor MCS te thlengin aniang chu tunlaya chuan korean lampang an ngai sanga an kan tum le ma ni te hian ka hre thin ani athupuya kan lu hmain kan han peng ta duwa chutia sakap thei an ngai san mi awang chuan saka tur sachan tur kan tiang chi te po tlangwal ho chuan kan hre fur hloma a then chuan dai hnai te an changa a hre hla pol ni kha chu nuam ve takani an chan ve ngam mi lo chuan chan chhuah hun kan neya kan ka ve le hlau zela kan venga po a hre hla pol tlangwal nol puina an chan ngam lo mual khangowa ka hria helai hmun hi kala hlo lova a khama chheng chiain arwal rem lova phim khurngai takania keipo ovoi ni ba kala kal lova atuk lama chang tur chuan kain buat saya ka phur kher mai le atuka chuan jingdaruk vel oma ka chuak ta wanga mual khango hi a hla deu wangin kan khotlan mual hlui hi paltlang ngeng engaya dar som pakhat vela ka ba thleng chok ani ka thu ha dama ka sachana lam turte kan mel thuaka thangte ka do zunga da ni do na chuan kain do fel thei ta hra mani mani chawkani boka thangte a chuan ka thu ta wang maya thom chu are hian are tlok maya ma se khuwa enga engma han hlau ka ni om po ka hrelowa reitok fang ka thut nuwa po chuan sathom reng hriat tur chu ka nei ta thak lo mai le karil ru te chuan ka kalna hla sia tin atul chuan ka chang tlai war mai aniang chu tin ril ru chu ka siam sa usawa chu tianga ka thut ngoi reng lai chuan ka sachana tur chhaklama tang chuan nutling lung chetaka an tap deuh hliam hi ka hreta karil ru te chuan helai hmuna hian tunang tlai to lutuk una mel hayo om vela henglai nutling ron tap tangot mai chu tunge niang o tin ka ngai tu na satamaya zeblawa chuan kho en laya keima chu ka thut lai po khan min en tu om tlata hriat na ka nei na kha arei to ni chutia athim don ta mo ti velia thom hriat nuam lo tak ka hreta mai chu makati angreng khop maya ma se mani to ka chakle huai ka in ti hun lai engma hlau ka nei lo ve ka in ti hun lai kha ni vea lo tap mai te se tin karil ru chu ka ti pau khau lui ve tlat maya chu tiang ril ru ka put ve lia chuan nutling tap hliam kha are ta mak mai ni chu ka ngai chu thato chi alo ma se enga ma chuan ka ngai du lo lui ve tangat maya rei chu arian lo kherasin ka chaklama chuan aum renga moka ti lai khan ka thlanglam tang chuan ar nui chhole ta hor mai le nui ri te hi a hlim om bio moti lain kanom na hmuni na zel lo chuan arap om takani ti hi ka hre thiam ve ta chau maya chutia aron nui chhota war chu tunge o tin ka torchlight chuan kalo en ve si maya ma se kan en rual chuan hnim chu chehlek po juk om lawa mole ka tirila chuan min tham deuh tlat maya lulul chhuah chi ni pon ka hre chi to lowa ka sachana tanga chuka ho mai karil ruk lai chuan min kal hual tu anom ta tlat mai le kan chhun kual vela engma reng mu tur chu om si lo
thom ringot chuan min tina lawang tin ka in siam sok soka ka thang te tang chun ka chuka lei ka thleng chi atia chuan ka ke a hian thachak tak mai hian min lo mana min hnuk ta hon mai ni chu thei to pa in ham tan ka tum ve na te chu engma ni lo chiang te min hnuna chu min thla ta top maya mual khang kon thom le ri wa aum an ti thinna nge mai chuan keima chau chuan ka om taran mai le ka torchlight la kha khoya nge ka thlau po ka hreto si lawa zan khothim hnuaya engtel lo phei chuan kal ngai na chu ka hre de lo maya chuta ka chhaka tang chuan patling thinrim taka in rosa thom chu kalampan hian aron chuk thla ti hriat tak hian thom chu aron nei zom ngal zat mai boka kamang an dan chu thu ani takani nui thom te trap thom ten min hual vela ti ngai na thlot om to hek lo le ka thing thria ka tong trai tangot mai ni ka tong trai chung chuan lungron lum thom te thingtlu ruwa thom te ka hmai bula mai chuan nai em maya min en reng tu anom ti hriat tak te hian thom chu aron om tluan zak maya thom ana satul tula ka tong trai ring kher mai min kal hual tu wa min man don tak ngela ka hriat awangin ka men ta top mai ma se amak lutuk ka men rol chon thom chu re duk maya are le lutuk chu ka ngai chu a thalo letling zo kani chutia kalna po nei lawa ka om reng lai chuan ka bula hian mi pakhat mel tha tak mai ama chu a eng chuak veka chu chuan mi lo thli reng mai lo ni I tong trai na kha chhani na ome ka kalpu yang che nangma hroi tu tura local ka ni e min zero aron tita kalom zia mai kho boina le har satna nei lovin tluang takin in ka thlenga jingdar thung vel hani to ome kanin ko thleng min ruaya chuta kamit taka min enin I boina le har satna ila tok don chawa tun kha chu anen chinna che hani kha irinna chiang che tin min thla ta ni ani po chu atham ral zui tam aya in kan lut chu ka korvela chuan thisen chu lo kaina samaya tun hnuwa ka ngai to let le hian thang te atanga min hnu thla ka khan arwa siperang tak tak kha a omin ka hria khang te kha thisenin min lo the ani reng mayangem le pahni na biakina he thil hi kau thil tonania asoyang hian karon da le mayange katlangwa lai nia kei hi tlangwal sual nu le pa poina komsu antiang chi kha kani vea rui hlo lampanga ka tlan na sa ka pha kang tok rui hlo ka chu ka khoi vek ti la ka sei sual om lo ve a hun lai chuan nuam ve viau thin ma se ruya re nuwa chon nu na ruwa ka khuwa hi a har le wong zel ti la ka sei sual om lo ve kanon rok lu tuk chu no khana tur ka zong tana nula tlangwal na ka pha kang tokin nun hlim na chu ka zonga ma se ka mulowani bere a hun lai khan nuam viau thin ma se a dai re lo thin khop maya kanun be dong lutuk chu mani nuna lak mai te ka tuma shui ka kenga kan veng sikul hlui lampanin ka kal ta wang mai ka ngonga ka shui ken ka ba ta shui chu thinga ka sui boka atop nan van lam chu ka hoi wanga kanun hian omzia nei ve ni ngai chuan min hriat tiro ka ti top maya kanun chu beidong boka a zong in ka dilani nuna beidon miau chuan engma hlaule ti hre hi alo omdon lowani hi ti ka zer chuak chiang hle bok chuta zuan thlak mai ka tuma engma dam chan chu ka nei lo ni mo ka tiril ru sap mai ka chuang thata ma se mak takani kallampo khan ka hrui kha atlon thavek khani sia hanbung tur chi ni point ka hre si lo ka zuang thata chu ram phi zok ang chu ka ti line ka tlang ta pur mai ni chu ka hrui suina kha asang ang reng sia le a chuan ka tlang ta ni chu amak ka ti lutuk chu ana lampang po ka ngai tu lowa chunglam chu ka hoya dam chan chu ka nei ve nge ni don hi tin ka ho ta wang mai ni hoi kha chu kan khuwa camping aron bua sai ve lo maya chumdanga chuan chungte minor luina wangten kalut ve mai thina kan chua zanin kan thian ten zu te kanin le ngal mai zela tharawa nun tak tak kha ka nei lo miawa ka zong bok hek lowa ka chungte hian voiriat ve lai min lu tir ve doni ma se mani du thanna hani miaw lo wangin
nial sha to klek te khan pathian thu kan hria nuam kan ti ve em tho kha nia ma se tun trum chu ka du thlan na nge in ka lut ta Bible chia le tong trai ana sa takin tran kala setana hian min ui bet nga ngani ang ka ti thei chan po zu le draksim kan tum tak tak kha chu thlem na hi a local zut zut mai lo ni zanin chu kalo tri tang che min ti tu lan bo lo wa bathroom ka kal lain zu in tur hi alo om le nol zela ni tang chu ni se min in puyan du lawang ma se thlemna ni ngei turani nowan la sok soka mino thlit kep la bolo chutiang chuan kem chung zong khan thlemna te katok ve trewa ma se khang zong zong kha atop dan tur ka hria chian ma wangin ka thiamang tok chon ka hnar ve zela ka taksa kha chuan in kha cha khop mai ma se ka chung ril taka khan thei tlat lawa ka hria thiam dan bera chuan mei kan chem dona ain muta tiang hi ang ka ti bera ma se ka thei to pa Bible chele tong trai na ka man pon kanuna chuan chana ka mu thei box si lawa ka boiril ru thin khop mai ka suale ma min ngai dam ve du lawa ni hi tin kain ngai tua kain mu te chem chem maya kan speakerin in hlanna siam pon ain hlan thei lo pol kania kanuna khan in hlanna chan tur ka mu lo ni ber mai kan speaker pon minen wang wang chungin tuna ila hre thiam lawa ni mai theya ma se pathian in a hmangai che I chung rila ain mu ti ka hre theya min ti thlot mai ti chuan hun le ni te in herliam ve zelin kem kan chua pon kanuna chuan thil dang lam waka chuang reng reng lawa han lim de u te mo han lam ti vel te kha kanuna chuna lo reng renga hemitruma kan kem chuak hi kanule pa te pon ka zia chu makan lo ti dewani ang chu kapa phei chuan kafapa ihne theyania inuna hian engemo min ti ve thlota ma se keima ber chuan ka hria thiam mi lo wangin zule drugs lama chuan muang changin katlule tarwai roi maya Bible chia le tong trai reng reng chu lang le to lowa kanun chu aro tlok tlok mai ni kanule pa te chu bang lovin katanan tong traya ma se ka zon thin nun hadam na chu ka zong mungai don lowa ompo om lo ni hian ka hretla to maya zan khat chu zule trip ka ti pola karoilu tok chu in ka thlen lai po ka hrelowa chiang wak lo chuan ka har jinglam dar thum vel hi alo ri to nge nge ni ka tuin chu hale ma wangin tuin tura tho chu mai ka tum chu ka che thei ta reng reng lo mai thok le khada karum tu ber chu aroin hong throi maya palian em mai hi aron kun nu ta du mai ni chu a hmai khona chu phela kala hun to e ka phapa miron ti tamai ni chu kanen chianga maya nei lowa mitlian pui hi neya chu jong chu ni ka hlaulu tuk chu au chu atuma ma se ka thei reng reng lo amit lian tak mai chuan minen chungin khoi tangin nge aron tong berpo ka hrelowa I huna thleng to khale chen khale mi changa aderini nunga pathian kora I hmanga ma se theminuam khop mai kata chawini hi tina nui ta war mai le ka hlaulu tuk chu ka che thei box si lo ka thin lunga chuan tong trai ro ti aron langa kamit ka chinga ka tong trai ta top mai chu vele omji om to lowa anung chon to che ibum na salutuka bum mang dik takini minti bulbul mai ma se ka thinlung zong zong pathian ka awa ka ke amin chela khuma tangin min nuk thata ni ma se ka tong trai top du chong lowa tu very throi chu ka hria min nu thak chu atum ni ngei turani kamit ka chinga ma se ari chau ka hria au ma la chang don lo che tukbera tang hian ka pai chenga I thi don tina phun bulbul maya chu thu zat chu ka hlau kher mai le ka tirila min thama aril ro zong zong in ka tong trai thei meu to lowa men ka tum deuh thut thuta ka tong trai na kha aboi deuh tlat to maya karak vel mai ni hian kain hrazui ta ni chutiang ka tong trai lai chuan ka thinlunga thupa khataron langa thufing te bung thum changa I thinlung zong zong lalpa ringla nangma hriat na in ngat su ti thu kha nia ka har zuka ka thinlung zong zonga kan tong trai chu paliana chuan a hlaulu tu ka lo nia du tok ro ka chuak do ne ifani ti ka hrelo alom ati chul mai atopa chuan ka amen thei shama ka room chu re tlok tlok maya tukber pon lama ka ke chu alo om to hi lo ni
karil ru chon pathian chu ka aw mol mol maya avoi ni nan ka thil ti thin te chu ka ban san le ta ka thin lunga thuin mut tlat po chu ain mut le veng to mai hemzana hian bible chele tong train ka tlaiwar ta thak maya atuk lama po biakina ka kala ka tong traya nilengin hun ka manga chuna ina ka hoa kanule pa bula chuan zana ke main biak ina ka tong trai du thule ka zong in pathian ka audon ti ka soya ka soi chu kanule pain an lo ria chuan an mit tu luanga ka mu thei bok tlaya zanre ei turin ina ka hoa kanule pa chuan kaluchunga kut ngatin min tong trai saka ka pa chuan ka fapa i thinunga pathian in na thokani ka ba han chuang tak che zani naralanga naktuka chuan ka fapa hi mitharani to ang iron ho huna kan voku lai hu kan talanga ka fapa tangro inule pa mai ba ka pathian kan lama tangania ka chuang lu tuk che biakin thlengin inunen kan ron kal ve ange hatia karil ru chu ka siam sau sawa mani kain fuya ni bere biakin ko ta chuan ka pa chuan ka fapa ka chuang lu tuk che ilama pathian atanga inule keipo naktuka hi chuan fapathar ini don ti hi ka soisa ngame ka mangai che timin thla ta ka du thlanna khani miawa chumi zan chuan pulpit ma ka thing thria ka tong trai tangat ngata kan biakin hi tlang chi pa omni in a han hla ve dewa street light le motor kong tha takin a hual vela engma han lau tur ong lowa kan biakin atang hian kan khuai hi thlirela alang chiang ber ome chutinga ka tong trai chu biakin ko ta chuan phun ri ser ka hreta engen soi chu ka hre thei chuang reng lowa ma se ka tong trai anti boi deuh tlat maya haril ru phim chu pule thuain ka tong trai le ta thom chu a re le ta mak maya re to phang ka tong trai nuwa chuan kan chon hadam le dewa karil ru ka siam sau sawa a tho ni nan ka tong trai le ta zandar som pakhat chhovel hani to ome minti boy tu te po an style an ron thlak le ta dar thalang an ron hian ria biakin chunga man mo taka ron khal phei hlok min pel ni ta hian ka hretlat maya chutiang chuan thom chu an ron siam le ta zela ama mi nen chuan an thom siam chu adanglam ema wang chuan keima hlauna haron omle tatlat maya varanda te chuan mi puitam tak hian min thlir thup ni mai hian ka hria zamom du takani ka chungri la hian hlauna chuan min man maya ka ho dai don mani o ka tia chutianga rilru ka putlai chuan ka pain min rin tlat na kha karilru aron langa ho thei ka ni lo tin kain fuita zoka nasale zolin ka tong traya chutianga ka tong trai lai te chuan dar thalang hi ri te kha ka hria varanda le biakin chunga te chuan kepen thom ka hria miron kalpel thuak ni mai hian ka hria kabul loka hian ron kala ka hlalu tuk chu kameng tuk mai ma se tuma chu ka mulem hleilowa pona te ka bachua ka envia ma se tuma reng mu tur chu anom lowa amakero ka ti deu atop nan tin ka tong trai lea chuta ka thil ton tur chu hrian ninga tilang chuan ka ho wang du ome ma se ka hrebik silowa avoi thumnan ka tong trai le ta chuta zet chuan ama mi ang mai kha chu ani talo tuk mai ka hnunga chuan minzu ta heu maya amakero ka ti deu ka mai bul che ta chu min en reng tunom ni te hian ka hria boruak chu ronin thla ka avo deuh vor ni hian ka hria min kal hual tu ni mai hian ka hreto karil ru chuan biakin chunga po hetiang hian ani mo ram huai hi angam patak ni ka tia makati jok ma se karil ru chuan tong trai ro tin thuron soya karil ru zong in lalpa ka awa min chang ta keima thamona soifia thiam no churon thleng ta launa zong chu hlak kian vek angani ta ka chungrila thamona chuan launa reng chu aron ti kiang ta vek maya ka tong trai na tang chuan pathian nen chuan kanin bia ka soi thiam danin thamona chuan miron tuam ta vela launa reng ka nei to lowa thamuang tak chuan ka tong traya kanuna ka zon limna chu ka changta ni atuka chuan in ka thlenga kanule pa chuan min kuwa ka fapa hi ka chuang lu tuk tin atrap zoi mai khatatang khan kanun ka siam tha tun thleng hian pathian alom thu kala soi thina ni pathumna jinkong tri bayom
kei hi office a emarin ka thok ve a kan puin lekha poimo mun dang danga peturin min tir chuak thina mani to ka infit line ni bok nen Mizoram khoi mun mai po hi ka hu phur lem lowa tlangwa lai chuan nuam ve du takani Mizoram kho sang sang han kal kwal vel kha chu ka thil nuam ti takania athu ya lut ngal mai la voi khat chu kapuin lekha poimo tak peturin lunglei lama min tira apoimo ema wang chuan zandar som pakhat vela chuan lunglei lampan tur chung kain siam ta ka hu phur lem lowa mani pon ka kal fo thina peibak lo chung hemi zan po hian ka kala khuwa chu adur deuh ni hian ka hria ka thu chu ni se ka kal lo chiang utang ma se pu ten ni miau sia apoimo ti bok nen lo theilo na wang chuan ka kal ta ni zan lama chuak kania aizol ka pel chu are ngal vong vong mai chamring ka thlen son mi po anmure vek to ni katlan zela vaiwa chukla vela te chuan muang chang katlana motor an accident dan te ka ngai tu ne newa chutia ka ngai tu ne la chuan ka bike nung chu ari deuh sut ni hian ka hria ka hnunga hian meichia bike kan phur thithoin an sama chema kan beng bul vela milo bodeu suau su ang ni mai hian ka hria ka hmai le beng bul vel chu engi muni hian miron bodeu suau suau maya amak ka ti dewa karil ru te te chuan khoilai nula nge mo ron chuang tangut chu le ka tiril ru dewa ma se ngun deuh zoka kanin ngai tu hnuwa chuan khoilai nula ma ka phur lo ti chu ka chiang ta khop mai thlia tho jong chuan ka dara hian ron chem le siau siau zela karil ru chuan ka hlau ve deuh reng ma se tiwak ngai na ka hремai si lawa katlan ve ta zel chu khuwa po ka hnai ve ta deuh ka hlau deuh bok nen tlan chak ka tuma a thei thak lo le ngal amang an thlak tan ta ni chutia katlan ve tang tang chu chamringa tanga khonai berso ka thleng phei ta alo eng teng teng po ka mu thei ta ka ba han lom take ma se zana rei deuh to a tuma chu mu tu reng reng anom chuang lowa kho chung katlan lu ta mak takani ka bike nuwa chuang ve po chumin kian san reng reng lowa thlia tho chang te chuan ka dar te chu aran wa sung sung tho nia chutia ka tlan lai chuan street light eng hnuaya ka hlim thla chu ka zuk muta thut mai ni chu keima chau chuan ka chuang reng reng lo hi lo nia ka bike hlim thla chuan ka hnunga chuan meichia samsei tak hi lo chuang tel ve ti po ka mu theia ka hlau lu tuk chu ngam le ngam lovin ka le hoya tuma ka mu box si lo ka hlau lu tuk chu mi in kota ka dinga ria ka dil mai dona mani o ka ti rum rum mai ka hna tanga ban te chu ka du rum rum to mai ni ma se kha le chen ke main ka kala engma ton ka nei ngai lowa enge zanin taka min han zuam em le min tina po ni hleilo enga nge mo ka hlau mayang le tin ka bai ka chuang thale tangata kan tlan chok le wok maya mak takani engma min ti boi tu le meichia chuang ang po chu ka hrele to chuang reng reng lowa ni chu ril ruwa tong traina ka nei phei mol mola ka sual zia te ken mu chuak phei chuai chuai mai bok tluang takin ka phei ta zela ka lom khop mai engma min ti boi tu po om lowa pathian hnen alom thu ka sai pheina sa khop mai amai ro chu ka du dan vekin thil hi a thleng lawani ti fia turin ton ka nei le don ti hrelang chuan ka ding koi lo chiang utang le ma se mihring hian hmalam hun kan hre si lawa chutianga thlamuang taka ka tlan zel ta ka chuan ka konfi thar le ta viau maya lo reng reng chu ka hrele to lawa chutia ka tlan zel lai chuan tlong lei ka zuwa ka tlan zela lunglei lampang chu kala lut lo deuh tia son ka zun chuak to lutuk chu kong sira ka dinga ka zung ta lom chutianga ka zun lai chuan tong deuh bulbul ni om tak ka hria ka phok le ta hra mai ma se are le tak dei wang chun ka ngai chu thale deuh ka bulvel te chu ka nen kuala tuma mu tu reng reng chunam si lo ka ngai chu thale ta dewa atop nan kaumna bulvel chu ka chun kual lea ka sir maya hian lubung hian milomel hru mai ni chu ka phuna selu tuk chu engtik lai nge baika ka chuana lunglei chu ka thlen ti reng reng ka hrelo he ka thil tuna tang hian ka piang thar chiang khop mai palina thamak tak he thil hi kanu le kanau thil ton hania ka tonangin karon da le mai dona tin hean thil ton hi hlawm em em ani lawa
ma se atak takani na hi a hlue maya karon ta lang ve don ani chung ko khosaka har sat tak tak chuan ke ni ang thingtlang mi tan chuan a rem rem tho kha ni maya kan khotlang lama hian matlui luanga chuna chuan chengkol kan khora zan lama kan chitle mai thina thingtlang khuwa chuan eizonna har sata wangin engpo kan thokani maya thodu lo nei te khathil za thla kania na thotura wane ma wangin chengkol te kan khorin kan chit mai thina poisa wana wangin kanunen chengkol kan khora anuam kan ti khop maya kan nu fain kan khora poisa kan har sate ma wangin man tampo kan tum khop mai kan nu fa chengkol kan chita chu anuam kan ti khop maya man po kan man ve nual to ni midang chengkol chitte po kan hu thajut maya anni ho po chuan an man tam khop maya kan chit chhoje lai chuan kanu chuan boya kan bulve lai hian thoma umami aron tita ke chuan eng thoma ka hrevelo kalo tia ma se ka ngai chu thachi alo deu karil ruwa chengkol hlir oma wangin thil dang chu ka ngai tu man me ulowa chutia ka ngai tua kanu nen kan ti ti mol mol lai chuan kan chhevela chuan thing han rap liak de orap thom hi ka hreveta kanu chu ka ena ani chuan engma hriang poina omlowa ka hril talo lo lo zok ka ngai chu a thato lo kher maya chutia koi thum vel kan kal le ta ka chuan kanu chuan boya amak lutuk khi thlam khi tuin nge hal aron ti tamai ni chu ke chu ko hoi chuak ve ngal wata makham ti em chan tur ka nei lova tu te moin an thaman halani khi abul vel po aeng pupalom thil makani san lo khi ka timaya thamang lai ni bok nen aeng bok sia anu mangreng phian zo kani minute thum vel bak chu kala kun lawang tia ka han hoi chuak lea engma mi eng reng reng chu ka mule ta silo nu ni chin khan akang na sa sia tuna me si takngel po ka mule silowa ka tia kanu chuan awa han mak tak ve mole alo re man ve kani don khi hati maya mak ti deu mai la ngai thalo na em po nei chong lo chuan kan khor chhun jom le tamaya kan chengkol khor te chu kan han ena kanu chuan boya kan man tam ve to reng hi du tok mai la atia ke chuan apoi hleinem ma se nichina thaman halna lama khan hoila ken fia chak tlat katile shama kanu chuan apoi hleinem I han kalte takang keipon amakati lom alo ti ve maya kanu nen chuan kan han kalta lom kongpui an maya thlam chu lo oma nichin khan alhu khan sia amun kan han thleng chu al chu soilo alo re thiap mai lo ni thlam kang chu soilo mei si per pakhat po mu tu reng reng om lo lo ni ya makan tin tuk chu kanu nen chuan kan en ta tlok mai ani pangana rammi emni tuna karon soi tur po hi atak nge kanu tona ni awangin a hlu ka te karon da ve dona la em te soi tur chu ni lawa ma se atakani na hian kan soi to ang khan ati hlu ema karon ta lang ve le dona ni thingtlang mi ni chuan sum tho chuate har sa sia kan pha kang tokin poisa tho chua dan kan jong ve thina arem le rem lo po soi lovin poisa tho chuana kan jong ve a chengkol te kan chita pelte kan jong thin boka arem dan dan in poisa la lu na tur kan jong tila kan soi sual om love pel hi mizo chokmea chuan ei thei de uvek ni in ka ria anna kan neya apar kan ei thei boka ara kan ei thei le zel boka chokmea chuan thil thapol taknin ka ria ram ka kalna te hian chokme au mai lo chuan pelna te hi ka ei mai thina ei than chuan atui ve zel maya athupu ya lutila mata pelzong ka thian nu nen kan kala midang ho po an kal ve thin tho wangin awang ve de bok nen tlang chip lama kan chowa mi kal zen lo na kan pahni chau chon kan kalta pahni zel kal chu kan mal tam har lu tukange tin kanin then le ta kan han zong dun ta ke main ka kal sang ta pel po atam khop mai anuam chu ka ti khop maya pel na chu kamal mol maya ka chaklam tang chuan changel tu turang mai hian aron ritaru aru maya mindel phak don takngel ka hriada wangin ka silama chuan ka petek chiang te sin ka hlau thong khop maya ka ha bok nen ka chaklok mani se chutiang om engma om ka hresi lova hlawlama po lang chi to lova
makti lama kal to zo kani pelna chu kamal laklo sia kan mal leya minute nga vel ba kamal man om love ka chaklama tang chon lung lian tak mai ron lum le ta kalama aron lum tlat ni hian ka hrele ngala asir lama chon katlan phei leya amak ka ti ta deu engemo min hanti buai tei ve chule tin karil ru ka siam sau sawa pelna chu kamal lui ta zela min ti boi tu engma ka tong zui ta lova anuwa ka kalpuinu nen chuan kanin phona kanin mutumna chuan kanin mu thei ta hlova ka thian nu po thom chuan alo ti boi ve ni ngei turani a mela khana hlauti chu ka hrethiam maya ho to mayang ati chul maya ti chuan kan ho ta ni